voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Lallianmawia Pachuau in lunglen itan lawmna ti hla sakha guitar Perhdan kan zir ho le don ni ama sabera chuan in kan langa asanga e aniama b minor hian C sharp minor chuan E7 E kan meta tian E pa ngai kha kuzung u kan da sun khan E7 a chuan B7 hi kan hmang zeu bokang B7 hi kan me har sa kan ti chuan B hian kan tlang top mai don ka mila kan chan ma kan thu thu ni masabera chuan second fret a ka bara kuzung u in fourth fret a khan fourth string ka meta kuzung te in fourth fret a ve khan second string a ka B7 a chuan strum dan pe chi khat kan nei leng hela puna bul changa top thling kan ko leng tian down up down up up down up ti kana down up down up up down up down up down up down up down up down up up down up katia strum chu khani mai bul changa top thlengin hela po hi hlamiling karam play chhuak lenga uluk ni lo ngai thlale don ya